An van hre chak ve aw mipui ho hianin. Valbawia tiin. Valbawia Hmanlai mnf va eng enge kha val upa mi kha i hming kha an ko dan bi Valpuia aw Valpuia te khua ania heta hi. Aslamalakum Zoramthanga fapa is come back now tunah hianin Lalgenei ah kan awm mek a aw. Ral do turin a kal dawn a saw ka thiam pa ka thlah liam dawn a Hmanlai mnf a hmanlai mnf kha ni. Neih hleih theih lo ei ka chi chian theih chuan a mih zia thih zia ka chiang em an nih ke lungmawl teh hianin ei hmanlai mnf hunlaia sipai kha in nih siin ka hria a kepa kum engzah nge ni tawh hrim hrim. Kum sawmli, kum sawmnga kan ban tawh dawn a nia. A, keini hi hetah cheng hi kan nia maw? Aw, inkhua, inkhua hming hi eng nge ni? Lal Gene a nia. Heta cheng hi kan nia. Tet te tanga hetah awm hi kan nia. Hmanlai sawi ta ila, kan pi leh pu te hetah a hmain indopui a thlen tum khan hetah ih an rawn pem hlawm a chuan hetah sei len hi ka ni aw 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 sei len ta heta sei len i ni a tiraw tha ve khawp mai a tak thei lo reng ani ni lo na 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 chu ka hi i hrangkhawl zing ka hnam tak chu hrangkhawl ka nia a mnf hun lai khanin i tel ve tihna a ni maw hei chuanin tel ve reng e tha thei khawp mai a. E tak tak a, tunlai angah te chuan tunlai nangni ang thangthar te hi in van nei hi ka tia a i hun keini kan hun tawn dan te kha chu a rap thlak lutuk a maw chi leh dam inkar rat cheng kha kan nia mahse hei van neih thlak takin hei he heti hian kan khua te pawh ti hian hei an khua ania. Ani zawhna dang kan zawh leh dawn che a hei ani khami hun lai khan enge i nihna nangmah i englo bik ah khanin engah. E khami hun lai kha chuan kei hi chu engmah chu ni lem lo mah ila a kei chu kha mnf hun lai khan e val upa te khan an indaih lo lutuk a. Tel turin min sawm ve a, ka tel ve ringawt kha nia. Umm chu chu engtiang in nge an ko che? Chu chu kan van hre chak ve aw mipui ho hianin. Valbawia tiin. Valbawia hmanlai mnf va eng enge kha val upa mi kha i hming kha an ko dan bi Valpuia aw Valpuia te khua ania heta hi in ania hei i chenna in i chenna in kha mi? Aw hei hi ni ve e. Kan bih chiang ve hrim ka hman lo a tia chhung chu kan lut theih lo ang a ramsa ka hmu a aw vawiinah ramsa hmu a lo fehna ah an in tawk thut a hei silai a rawn la a kawr pawh ha man lo a nih chu hak man lo in a rawn tlan nal nal a hei pasal tha te chu pasal tha valpui a kum sawmlih Kum sawmli. Tunah tak chuan kum 48. Aw 48 a ni tawh a ni chu. Tar tawh khawp mai a saw mahse a sa hi la tha ang reng a. A it awm khawp mai aw. Um saw eng nge tih dawn le sa hmu niang ngawih rawh ti. Ehe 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 kan pu khianin eng nge hmu ta le aw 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 ram ar tah hian a fuh niin a hria a. A thlawk hman a mi? Thlawk hman alo. Eh eh va pawi ve aw ka van ui teh reng e. Anih chuanin hemi inkhua bikah hian engzah nge in nih in vaiin? In maw? Umm in zawng. In hi nga hnih lek hi kan nia. Aw. A mi che hi zah sawm nga. Aw. An bawr vel naupang te nen. Aw aw aw. Vekin. Nausen te nen maw? Aw. Za sawmnga a za sawmnga za sawmruk bawr vel kan ni heta che hi. Za sawmnga za sawmruk vel bawr vel. An ni awm e. Fel khawp mai a hei kawm pawh nuam a. Ram ram vak tur te la ni a teima bawk a hna a thawk char char a ni lengin chhun chhun chawlh ah khanin chhun chaw fak laiin sa hmu thut a sil an in a rawn tlan haw a silai a rawn la a hei aw a chhuak dawn ah kan intawk a hei ti hian kan kawm phei char char a i lo chu kan thleng tep tawh em ka pu. A la hla ve ang reng. E hla ve ang reng maw. Anih chuanin aa kal lo mai ila tiraw vawiin te chu tlai tawh bawk sia ka ti a hei. Nia tilai thleng i kan bih dek dek a ni. A duhtawk phawt ang. Ih episode next episode ah lo ngai chang ula chuanin subscribe like comment lo theihnghilh suh bye duhtawk phawt ang.